Mabika thon thu da khom channel min lo thlir sak thin tu te in zawa in chibai le vek ule ole then khat chuan in lo hreto in karinga kan channel lian ber mb kut chuak le thon thu lor khom ti kha visualin min hek sakin youtube lamin an du lo thil an lo posa chu tiang te ani awang chuan youtube lamin kan channel kha min remove saka tuna hian mu tur aom to lova ma se youtube lama kan channel te kha min peled le turin ngen na te kan han siama reman tia min peled le ani chuan kan thon thu kal lai te kha kan chun zom chho le anga ma se reman lo ti talovani chuan kha channel kha chu kan chan don ta ani heng thil vel ka boi puya wang hian nimin le voin lam chu thon thu po karon da mu mal thei lova in mi hriat thiam na karon til ani e chu ti rualin ni thum vel nga ngai dona chanchin kanin hriat tir le don nia PIALRAL KAWNGKHAR PASALTHA TAITEA bung za som thum le pakuana ziak tu RT Hauzel taite chuan bual rang hna chuan farzol khua kan lu huna chuan lalpat lo thuakila kan man mo thu kan kam tho tanga ani point min hrethiam ve emang a han ti chuan bual rang a po chu lo bu ve ngutin kho chung chu an dai lut chui ngala an ni thian dun tan song lalutuk aom hlei thei me ulo zong ani bere lal in chu loi lut ngal thuain an lo tum lok angei chuan taite chuan e khai lalpa min hrethiam la kapa khuat lo tum kan nia kan man moang reng viau mai nen arei lova lo hal la ahun to mai don sia kirle ran kan du bong nen kan chol khomuang ri lo mai nge a han ti chuan an ni po chuan hrethiam tak mai hian e khai ani tak chu tluang takin in kaldon nia lo ti ve sau hlomin rei po chol lo chuan chol hal dom na atana chu tuitling an hlui chu an in zo e khai ani tak chu tluang takin in kaldon nia lo ti ve sau hlomin rei po chol lo chuan an chol hal dom na atana zu tuitling an hlui chu in zovin an kal sui le tangala ala ma boka chumini chuan ban man ram tumin an phit le ta zar mayani khua thim chul to tia chuan kho chung chu dai lut ve mekin zanria bar kham in pai thol tur in sul pel nuk kara chuan lal in lam chu an panding zar kalpa chuan taite chuan tun ma a in le lo ni ve thin chu din chila han thlek wangin alunga tileng ve hle ti po a hriat areng mai ma se engdang soi ran lo chuan bual khangan amonga aron ben sak thor ta ka chuan akal sui vele maya lal ina chuan khon bol hovero tuma an laron kai lem lo ani mele in chung lama no pang han rok dat thom chu arinak naka taite te chuan lu po dil khomoi ran pa lo chuan kongka han lu pa chuan taite chuan kha in lo dam tlangem a han ti sui sata kongka lam chu an ron thlek thap mai nge a thang lian a po chu aron tho uai mai no pang dang te ro in tunge ani an chian chia lo wang chuan an lo ngoi thap mai thunga chong khu ma churon kal ngal thuain khai o kutai nang ni in ni mo a han tia lalnu nguri po chuan ron pan nai ve vatin aron chibai lopa ma se chong puiero a che chang lem lo a cho me thing chuan chu a boi pui zui mol thunga lalpa po churon tho chok ve in taite chu aron kwa wang maya chu ta bual ranga chu han chibai le in lo zin ve te mial chu awahan lo mom vele tirau thun mun te kha han rem te u kha zanria an labar hau lovang lo boi pui te u a han ti sui ngal sata
lal nu nguri chu avir zui vat mai thang lian a po chuan a ubula chuan thut mun han remin lal khama ero in hre om po om lo chuan ati tur khelo chuan arap chung chu han dap kwal velin sadal thang le be ai thang te chu asam kwal nuop renga amit sir chuan mureng ma se hre omin taite chu a om du big lo chu ta lalpa chuan taite thlak lel mel taka han mel wang chung chuan a eng ti tiaron lang te lol nge mo in ni chu le a han tia taite chuan ni e hun rem chang ka nei hlei thei big lo bok nen karon tlo khat si chewa hei kan ron kal zok ani ber himo rei po kan cham man kher lawang ti in apa chu alo chang ngal thuaya zan lama chuan khon bol te po choron chuang ka in thupui hlapui han vor na chi ni hek lo le taite te la in an kal chan po soitur ber hrelo chuan an riat noi vel mai renga lal khamale thang liana ero an chuak to thunga chong khu ma po rol thar ve to bokin chutia patling ho in kom na lo om ve reng chu thil ti chi ni hek lo ani po a chuak zan tin ve to ani nau pang hovero an nu te bula chuan lo tol ve hravin an u tai te chu an mudu in an chik ve hle maya mun dang le hun danga mule po ni sela theigil to hau lo tur chuan an thei anga chin chhe chu an lo tum ve hle mai bual ranga ero lo tong ve lem lovin lal chung ko zeizia chu lo mit mei ruranin engkim mai mu mai tum hau lo chuan amita lo len ru ve renga lalpa in a han biak ve chang ero in a lo chang fel then zel maya ka thian ti mai pialam kalompa ka engkim mai ni hi tai te chuan han ti in a chung te kianga po chuan bual ranga nena an inzom na thu sia po chu a soilang veka an ni po chuan chu tiang taka tai te kom ngei chu an ngai nat pha ve hle bokani tai te po chuan apa te chung kom dan chu aman thiam hle to apa chu a khonga in a le lam taka chuan ama ti fu lo ni bok ma sela hetiang an ni to rawani chuan in rem takin a khosak thei tho mai ti chu angai dan ani lal chung kwa an nia mi mu le hiata moi tak le za om taka an om hian an pa ber an choi moi ni ti an khethiam lo nge ni don ni tai te chuan patling tam tak koma an lal chung kwa te an mu dan chu hiata du awang chuan thut muan hun pel khet vela chuan bual ranga nen chuan zolbuk lam chu an pan suita tai tearin ang chein patling ho chau zolbuka chuan an lo om nge a an ni ho lain an lo hre chiang bok nen mi khwal lo tak chuan mei pui bula chuan thut munan rem zui ve ta ngala chan chin an lo zot na salai lai hle mai thang lian a kam chuak atangin tai te an thanga chuale to thu chu an lo hre ve vek to a thang chua chan chin mai baka an sairam chua chan chin te chu zona chan sen lo an zot hi ani hot mai chutia an ti tui hle lai chuan tai te chuan ngoi te u hei in khua karon sina kapa te chung kwa hi an in mil chia lo deuh ni omin thom te ka han ria nang ni patling ngai tuana fing zok ten min han kam tho te u khai a han ti chuan an re zui deuh thapa ma se tai te chuan a zo non deuh se ka wang chuan a to pa chuan puro chunga chuan a khai mani lal chung ko chan sin meu han kam liam chu thil nuam hnai la ni lo chuan le nui tha chung chuan a han ti sawa tai te chuan e khai chu tiang zonga ngai tura ni lo ve an that na tur zok po anianga kaum chung po in zil le hau ngai zong ka kutani na chen po aom ve bokalom a han ti chuan dikan ti ang reng hle mai tai te chu a soingam tu tur ber po ni in an ri ani chu ta zong patling ho po chu an ron tong ve ta lai laya puro chunga chuan han mel kwal zau pa chuan
ni e ke ka mu le ka riat dan hi adik kherem phei zong ka hre chia bik lo kan chong pui hian afa te hi ahum hal deuh bik ni omin ka lo hria chu wang te chu ani thei mai nge moni ven thon nei tak chuan a han tia puchal tuai chuan lo nui deuh hak pa chuan ni e tiro tun ma po in khothen khata po lal mei nei hi chu an lo buai ve fo thin bokania karin dan ber chuan lal ro khom tu tur chung chang awang hian in ngir ngau na po hi aum pha ni berin ka hrethin ma se kan lal te hi an ni e phei zong ka ti ran hau lovania lo ti ve bokin tai te chuan ni e ke point karin dan ber po ani ve tho mai chu wang chu ania tun ma in khuwa karon in ben bel don po khan he tiang thil hi ka hlau thon wang ania in vom ran le ka du na chan po kha a han ti chuan an tong huai pha ve le ta dewa ni e han soita ka chuan lal khama hian inunguri fa te a tlak tum le i paro chom chung chang hi avei hle ni in alang deuh bermaya thang liana puiro hi song ama that that hian a thavei rova tu po mai hian an ngai na ni in alang deve akam liama po lal ni te song ke ka pe zong ani ter lo mani du na lam hoya te kwal thei tluka nuam om lo ati fo thina kanau te an latama ahuna song kapa in alarel fel mayang chu ati then sel mayani tin thang liana fakna thom chu an rik pui lai hloma sapho kholama ve thung chuan an khuaron loi thar thang zai fanu darmani mel that zia chuan khua a kha rang hle mai le rol ti ngam em po la ni chia lo ma sela a mela tha in tlangwal mai baka arwal pui mi panau pangte chuan thinga phurna le a chu awana chuan ansuina sa hlom thin hle maya darmani mitla ngei tum chuan an theina pholan tumin pi pu waile in selem chaya te po chuan darmani mit mei chui chunga han chevel la an tam thin khermai tuna ari zong ram na ram tak tak ala thok ve lo nen thing phur tui choi lo vela ero anu le a u chu ti buai lo ram atum ve hle thunga an in la chu ate in thlam tiat or chawa an la chenga a u la an lo tur watin a buai ve em reng mai poka a ha ve thei thin hle ani lovan wa zo huna la an kho hlui lama an bu nei ang te chu phur ala ngai dona wangin an ma bak chu ala ko veng vong kher mai ma se tual mi te po chuan that chu in lo po an wa pui na sa in ni tam po an wa ma chuan kum dang anga thlo ma pa ngai tiat ne an tum lem lo boka an zo ta thuaya bu phura po khotlang chuan pui le dualin ram tang rual chin bak chu an rem ti lo bok nen darmani chuan anau te chu lo koi khomin anu le a u chu an che chuak thina mi pui na zara ne nge mo za nuwa chuan bu po chu an phur thleng nem to in tuna phei chuan an bu thar po an ban thleng thei to hial ome saphomi pui te la chuan tuma thlau thak bik an nei ran lo boka thok mo deuh te po pui tu an thang hem ve sel bok nen ei bara zong han boi bik tur po an om to lem love darmanila nula anga chei bol rual ala ni lo chu tlangwal ho chuan point ti in kan lo piang ma devani anti ve vong hlom maya ngo te vung ni si lo hian adu om tok chawin angova amit meng moi lutuk ber mai le a that na ti zual tura biang sumahan nei khuar kal ber mai chuan tora ti harin anui moi em mai te chuan alam hoi non lo thei lovin mi mita huai tlat zela eng tiang takin ron sailia nang mo tin an khoti ming thang tu ala ni nge in an ring vek to mai ani khatia lamzol khua an han chua san ta ka khan pudo hrimale pukhai khu mate chung korwal pa ngai tak te chu an thian dun chuan an thinarimin
ha changan thial bap areng maya pudo rima chuan lompa khoi lam nge kan pan ber don chu ni mo a han tia pukhai khu ma chuan ka khe mai bik chi alo na in kho chak lam hoin kal phot maila rem chang ala om mai tura ngayang chung khat han bel em tur la ka khe chuang hleilo nang ni chu nai vai deuh han bel du in nei emo chu a han ti chuan pudo rima chuan nei ran love nang ni ne na kan lung rual na tluk hi omin ka hrelo khoi khua po loila kan in kop tlat areng chuan kan tlang tla har havin karing lo parual chung kwa tur ve kan ni boka nau pangan ron puitlin ngat phei chuan za kan kai thuayang han ti in an mahun po chu eng tura an be sei viau mai kho chak hoi chuan an kal zela ni ngot an kal hnu chuan hei min ron zui lo chu ani chek ang chu mo pudo rima chuan a han tia pukhai khu ma chuan zui kher lawang kan pem chua hi chu an rin sa tho karinga min zui tur zong ni se min ron nang ching dai tong an chet phunga khan min hnot chuak luka lo mo an ni le lo ti ve in an chak tlanga kholo lang chu pan mai tha in an ria nu naw in phurbor an ni awang chuan an nu pui fanaw te chu an khongai ve to bok ne an kho mu masaka lu to mai chu tha in an hre to ani khua po chu ngai ve hretin eng khua nge ti la an hre mai thei ri lova ai nga po chu ni se an lo nar lem lovani chuan an in thurwal that phot zongin hu phurna an nei bi khan lo bok ne khua chuan lu thor mai phota thiam taka an lalpa bia in ben bel thei nge pon in be sei tlatani khua la atlai to in ram lama chuak te po in khua an loi kim to hialang bak chelen hun apel to bok ne ko chu atanga han thlir wangin an nu pui fanaw te la chu an ha mel to bok sia kho chung lu tur chuan an in zui le ta thliaya lalpa ral to na po chuan an in chung khura boi ru na chu a mu mai bi khau lo na in anu pui te pahni po chu azil ve na sa thin hle a ma se a mu dan le a hria dana po chong pui ril ru chu adik to lo ni in a hre thina ama ero chu ti chung po chuan anu pui ani a fa enge mo sat an choi dun to tuna phei chuan hul har laman pan to nge a chu ti lai buai na han nei chu tha ati lo hle maya zan ria le tu thuan an bar lai te po chuan thu tha tam tak khrilin abik takin lal khama chu aril rupun mang dik tok lovin a ria an chung ko bo ruak ti nuam lo tu ber po ni in a hre thin ani lal khama la alu lulin a thu adu thin hle maya ma se a chang chi a chong khu ma ero ril ru thade umai le a pian pui le nguri farin te po en rang hau lo ani ve loisi han no chuangot don la in afa te ho chu alai nat ve bong ne angai tuana abuin an vai mai chuan a mangai vek hlom box sia ma se ani nataka chuan a chen pui ni lo ma se la a mangai le a thin lunga thingai reng lo chu thang liani fa pa tai te ani dai thunga ma se ama tai te hi chuan chu zong a hrewe kher lawang a hril na hek lo an chung ko buai rung na po chu tia tai te aron sin hun rem changa chuan soipui nge ya du in a thuron po chu pom nge tha atia hun rem changa tai te chu lakom nge po atumani atu lama chuan mi khwal ta zong tai te chu na thoka an phut lo bok ne lalpa chuan voin zong in ron kal ha boka om mai to in du le nula puan ta te po in rim ve aniang chu a han ti chuan an nui dar bual rang chuan kei chu om mai zong ni arei du e mai dai wa mai ka du a lo ti ve thunga chong khu ma chuan u rang kalo kal veang a lo ti wata thang lian a po chuan ni e kei po kalo kal ve don
ram chin I hre om bok si lo alo ti ve boka bual rang a po chuan chu tia abula kalve du ta chu lo nar du big lovin e khai chu ti chu kan pathumin kan kal don nia alo ti ve vara TAITEA ero in rol ve du lovin rem chang om hlau chuan apa chu ti pui adu wanga ni pakhat ani tuk thuan an bar kham hnu chuan bual rang a ho chuan thang lian ale chong khu mate chu an in sui chuak ngal thuaya lal khama ero in ati tur le a tho tur po engma a soilem lo in chunga la atong tlemin an bia masak lo phei chuan tuma abe masameu lova TAITEA po chu eng he huwa angai mel lovin amel bang lo chu ani deu bere chung zong po chu TAITEA chuan mu in a hreveka ma se anu chong pui ero in abe ve ta zau zave chu tia bual ranga te an chua fel tak nu chuan lalpa chuan ngoi teu kaupa teu hei ka fa pa hi kan kho dang lam to zia te kan kho Hauzel dan tur te han thlir kwal pui lok ka du dewa kho rana om ta chu in mula akhat bok nen han ko mu ka chak ve bok sia min lo hre thiam mai teu khai a han ti chuan upa ho po chuan khai hre thiam te re nge wa fan kwal pui to khai an lo ti ve hloma TAITEA te pa fa po chulal in atang chuan an in sui chuak dun ta ma se lal khama ero in chu tia a kholai fa mai bai a han ti tha hluau mai te chu a mi ta lo kham nge mai banglai ngeng chung chuan mai chuan le he tiang hian ke po tum khat te ma min la ti hau lo ani khuala kara kholai fa mai le ngal a han cheu au viau chu le lo ti bal balin in chunga om te chuan a thu soi chu an lo hre kher om love ma se upatlanga lalpa ral tona kai zave ngat areng tu chuan beng that lama po ral tona chu alo chhun ve to hle ni ngei turani lal khama thu soi chu abeng chuan alo thal fu hlau moi sia lalpa ral tonan eng tiang takin nga yang mole TAITEA te pa fa in zui chuak ta chuan vengkel til lam deuh te chu fang kwalin fere san hun ani to awang chuan mi hring po mu turan wang hle maya ti na rem chang zong ani boka lalpa chuan TAITEA I mu thiam vek thovin karinga keini chung kwa hi zong kan heti zota ani hi mo ka thil tia ka in chhir ber ala ni hial ome ma se kan tia kan ti zo to eng po chu ni se siam that tumin thei top chuan ka zilin ka fui ve ngiang mai ama ero chu lal khama hi aril ru akal dik to tlat lo maya anu fui na nge ama pian pui ve reng ti po kaman thiam chia to lovani nang enge ingai dan ni le tin TAITEA chu a han thlek ha TAITEA po chu lo bu ngatin apa chu a mela tang chuan ati mai lo ti po a mu thiam hle mai han soi mai chu a in thla rung deuh bok nen a khai ke lo soi ve chu ati chi donem ni a han tia lalpa chuan TAITEA ilaka karil ruput mang hi I hre kher om love inu kha ka mei che mangai om chuna nia nang po hi inu ne na kan fa ini na hian ka fa te zong zinga ka mangai na chang tu ber iniasin inu ber be sei tur a om to lo wang le chu tingota mania om chu dika ka riat lo wang chawa midang po hi nei kaniasin chu wang chuan mei po ka du le tum reng wang ni lovin ka nei pha nge a chu tiang te ani awang chuan engkima hian in rol hi athiange fa u ini na ngot po ka tha chang dol tu ber ini na abo haulo a han ti ta ka chuan TAITEA po chuan a han ngai tu wanga chuta kapa chu tiang tak chuan kalaka ril ru ilo pu ani ngai mo kalo wa han khelo rei vele kalom tak asetani a han tia chuta TAITEA vek chuan thang liana ron sin po khan min kam thot ruak to nge a amang an ruk zia le imol phawa hlau box si awangin
rem thu soi dan adap ve na sakhop mai ni e ka ngai dan dik taka chuan hrin ran na zong chen ho reng a har sa ve bok chuan karinga upa te kam liama po tun hmalal tam tak te buaina ber po ani ve chok an lo ti ania chu chuan a ko ber chu ro thil le lalna wang ani ngei zela hrin khata ma lalna in chu atam la in hrin rana phei chuan om ngei tur om po ni e ka mu dana chuan ka nu nguri hi minun tha le ril ru tuang tak ni in ka hmua nu chong pui po chu tia mi sual zong ani bikin karing lo ma se he tiang boina hi chu ti dan dang te chiam aom thein karing to lo an ril ru le thin lunga a in tu tlat to si chuan sangal khon ran tir mai a chi berin karing thang lian hi chuan aril ru tak tak min hril ni in ka ria lal ni hi achak vak bik lawani mele chu wang chuan ya mana po khan in vom ran ka du na chan ber khani he tianga lalna in chu wanga buai hi ka du zong ani tlat lo a han ti chuan lalpa po chu ain ngai to muk hle ti po chiang rek mai veng ran chu fang kualin anti tikar laka lalpa chuan an kholo len to zia le kholian ti thei hial an ni to zia te chu han soin tai te po chuan he tiang taka khothang chak hi chu an tam hau lowang alo ti ve poka chu ta tai te chuan kapa i khe lowani chuan ti hian ti mai te lal khama te u nau po i fa le i ri lara te an nia i mangai ngei don ti la thil chiang sa ania chu tiang bokin thang lian te u nau po an ni tho mai chu wang chuan nu pa in then ni lovin thang lian a emo lal khama emo zok hi sangal khon ran tir mai la an u nau le an nu ten troi omin ompui mai sela ma se nang ma ro rel na hnuaya ani thungang pachan i changreng tho turani chu tiang an in huam chuan in ngei theina om chun ni in ka ria a han ti chuan lalpa po chuan dikati hle maya ti dan tur dang awangin aru taka alo ngai tu ang chi ani tai te nen chuan an ril ruput mang chu ain ang hle ti po a hriat chian le zual pha hle mai lalpa chuan ole tai te i thu chu kapom na nge tirole i ho to teang kan khon bol te po an ngai lo thalo da nge tin lal in lampan chuan an let dun le ta chu mini chuan bual ranga howa chuak ta te chu an hlimin an kena zara chong khu ma chuan sakhinal zet mai hi aka ve mau maya alomin anui var reng mai ni sakhi atum khat ka ve na ani bok ne tum danga ramakal tam ve to viau na in ama kai huai thin tu ber thang lian a zui chu aulal khaman rm ti miau to lawa wangin sa zeiziala alaman thiam lo bok ne ala hlotling ngai lem lovani phur zeta in lam chu pan ngal thuain zanria rel hun vel chuan khochung an loi lut le man hial renga bual ranga le thang liana in mit meidan vela alo man thiam ve lo bok ne aka ngei kha angai tlatani in an thlen chuan luka chuan han ngat ari thakin in chunga chuan an loi lut sui ngala lalpa le upa ho po chu an lo lakim thapa upatlanga chuan lo be ngal vatin e khai kha kan pasal tha ho ram wak chu in ipte avaru amel vemo nui tha chung chuan alo tia bual ranga chuan ni e hei pasal tha ka chho pui renga lo ni hi mo so luka son enge mo awmania pasal tha chong khu ma ti in karon chal hial to mai nui var chunga lo ti ve in upatlanga chuan wai chu ti alo ni mo khonge kan pasal tha saka chu ti pa chuan a tho chuak ngal wata upatlanga chuan wai che hiau le tia han ri pui tak hluta chuan upadang tele lalpa po chu pon lama chuan an ron chho ve ngal wata
chong pui le nguri po chu an ron thleng rang kher mai lalpa chuan in ti tak zetamo chong khum ika ani tak zetem a han ti lunga chong khum po chuan oni e keima ka nge ni kha nui var chung chuan a lo ti ve boka lalpa chuan ole hei zet chu ai nge ngai don ani hi mo kha han pua zui thuai ula a che kho pachak om e mai upa ho po in an chang vek turani tin in chung lama chuan an lut sui le ta ngala bual ranga le tai te ho chuan chan sui ngalin lal khama ero khoi lama nge awa chu po an khelo alo la ho lo bok net tai te le bual ranga chuan an ol samin chu tiang sakhi han chan te chu an ne so to boka reilowa a chek po chu an chum hluah maya upa ho po sarang du om ler lor tak vek semin an ni po chu an hlim kheramai chong khu ma sak ber ani boka lalpa po chuan chan tama be sei lovin atum hau lo atuk lama ai tum chuan upa ho po chu an trin sui ta zanria bar hun dona chuan lal khama po chu ron ho ve in mel hlim ala pu chuang hau lo mai lalpa chuan e khai i varon tlai ang reng ve kha inaw chong khu man sakhi aka pani khamo kan lom tlangin naktu ka kan ayang chu kan lo ti nge asin a lo ti sok ma se chu ti chung po chuan lal khama chuan lom mel le anaw chu han lom pui mel viau apu ran chuang lo e khai avalom ombok ve kei a in sa ala thei zok don ani chu alo ti liam satlia ve maya a ipte pui le silai chu handa fel sokin a in sil fai le ngal sunga zanria bar an buat sai ngala wang chuan aron kil sui ve ngala tai te chuan iron hlotling chielo wani mo tia lo bia in tai te en lem lo chuan lal khama chuan ani hi mo kan ramwal po hi sa an tam lutuk to lem lo ang khop mai tun ma ang kha ani to lo mi hring kan thahnem ve ta dewaniange tia tha dewalo chang ve in zanria chu an bar sui ta ngala zanria an bar lai chuan tai te chuan kan cham rei man don si lova kan hole thuai lo zongin lo hal an rot thut mayang ti a hlo thon om bok net hun rem changa kan chung ko po in kan la ron sin don nia a han ti chuan lal nu nguri chuan awamak tut om bok ve mo enge mo chen tal chu in cham ve kalo be sei dewasin in mu akhat te lul nen chuan le a han ti chuan tai te chuan ni e adik khop mai han cham deuh po kan chak ve hle maya ma se thachang dol tu kala nei lo bok nen engkim mai ka kut vek ala ni ri boxi a min hrethiam mai ri te u khai a han tia lalpa po chuan ni e adikalom han in chel chiam chi ani chia love ama ero chu naktu chonga salu aina ero in lamang ve ram aniang chu a han ti chuan bual ranga zok chuan ni tuke a chu tiang em te chu kan ho san phal bik nang lo ti ve in an risui dar zanria te an bar kham hnu chuan in chunga tom reng chu dikan ti lem lo bok nen tai te le bual ranga po chu an in sui chuak ta nularun sang kaero an tum lem hran lo zolbuk ngak patling te nen in koman thlan zo ka wang chuan zolbuk lam chu an pan ding ngal zata zolbuk lam an pan pa chuan bual ranga chuan ipa chu kom na hun rem chang inei theita em ni kha hola kha irot zui mai boxi a han tia tai te chuan du thal chuan kan soi man chi alo na in enge mo tok chu kan soi thove abak zong kapa kutani tong kalo in rol viau kha adik lo na chen aom ve tho boxi a han tia bual ranga chuan ani tak chu mole
englam hoi nge I thuron dan riat ve te aremani chuan a han ti le a tai te chuan I riat lo chi engma om ran lo ka ngai dan tlang takin ka hril maya tu emo zok zok tlang ran chan tir mai se an in rem thei zo kang ti te mai mole a han ti chuan bual rang a po chuan ani chu ni e a thamai lom ti in zolbu ka chuan an loi lut ta ngala atu ka chuan chongkhu ma salu a in an remove mup renga a khono ta hrai an du awang chuan sial pahni le vokan tal nge nge a an khuala alo lian ve to bok nen tun ma lo zuam ve thin tu te po in tun a chuan be ena an en to lovin pasal tha po kut tang thlia tham tak meu an neya an tlang wal tela chuan om tak tak an ku tul mai boxi nula po an tamin mel tha tak tak la an kat nuk mai poka thang liana po nula laka atlana in nula ho ti ti lai lum alu ve ngang mai lal khama po lal fa pa ani na zong soya lo ve tho na in pumruwa le mela thang liana chu atuk lo boka du ron ti nga mero ani haulo chongkhu ma po chu alomin a thian te nen tuala chuan an vei thuak reng maya a sakhi ka lu po chu leika pui bana chuan phovin an tarwa mai pok nen nau pang le an rual pui te chuan an en ve lai maya lal fa pa alo ni boka tluk lo ena an en lo theilo pating le tlangwal thahnem tak fatu in chutia an buai hle lai chuan kai luani fa pa chua thanga po leikang ve to tak ni in chongkhu ma te rual vel alo ni ve to ma se chung ko ber ve tak an ni awang chuan atual lim te chiam lo chongkhu ma salu ena aron kal ve chu luka tanga fatu ho lo thlir tai te chuan lo mu fu in a mu fo nu ang riawa riat na anei tlat maya a thlek wang lai chuan mi ze zoi tak ani ti po alang reng mai chu ta tai te chuan so naw sok kawa belok te ang tin bual ranga chu a han bek bor zawa leika puilama chuan a chuak phei sui ta chua thanga bulawa din pa chuan tai te a han tia chua thanga po chuan makti takin alo thlek ve boka a eng ti tia ron be ve ngot nge ani chuni tiril ru chung chuan alo thlek ve vata a chan po alo chang ran lem lo tai te chuan han mel wang in tunge I ming min han hril te khai a han ti le a chua thanga ka ni e tia lo chang in tai te po chu a har kok mai keizet hi zong ka riat na hi ala kim chi alo wani don hi tiril ru in a khai o ka fa pa ti in a han ku wanga chua thanga la maktia meng bial ko kin a tu chuni mo ka fa pa min ron ti ngot chuni a tiril ru rawa tai te chuan inu adam tha em a han ti le a chua thanga chuan o dam tha e han ti in la khe chiang chi alo ma se tai te an a hretlat chu a zona te po chu a chang zui ve se la tai te chuan inu kianga em ni om a han ti chuan chua thanga chuan ni lo ve kapu te hne na kaum ti in alo chang ve le a chu ta tai te chuan ti te khai inu te in lama min khoi ta che ti in bual ranga chu awa hui pa zawa ani po chuan ron pan hnai ve ngal thuain an kal sui ta ngala ve mor lama chuan in sui zelin in cheve to taka chuan an in sui lut ta in chunga chuan chang chenu to tak mai puan bal rang ruai mai ne na nau pang lo kwa khom lai chuan a lo thlek ve wata chua thanga chuan kanu hei mi khwal karon huaya a han tia kai luani chuan tai te chu alo mu tir phata tang chuan a hai haulo ma se makati e ma wang sok chuan biak mai na chang a helo sok ani chu ta tai te chuan kha idam tha mo
chi bai pa chuan a han tia bual rang a po chuan ala hre ve tho mai kai hluani chuan a mela pai viau ran lo na in alo nu nup to awang le a cher tak em awang ero chuan anulat lai nen chuan dang lam tak chu ani ve tho mai kai hluani chuan lo thu to khai han ti in khoya nge i pasal hi bual rang a chuan alo ti ve poka kai hluani chuan chongkhu ma salu ai na lama afatu ve ani kha a eng tia khama te ne na ron in zui te tlat chunge mo in ni le han ti in arian zui nia tai te zok chuan ka fa pa hi ka hai te pa lo mo le lo ti khalin chan chin te chuan in zot zui tamol mola chua khama po chuan an chan chin eng kim a han khiat ve ta ka chuan alomin tai te chu apa ama lo choi tu le a ming ngei po sa tu ani thu a han khiat phei chuan nuama ti kher mai kai hluani chuan chua khama chu an in chunga apute nu pui fanau ten an en dan chung chang te an ti re thei zia te chu tai te a han kam thota tai te an chu thu a han hria chu a thina ur kher mai chu tianga ti re thei ka phal hau hleinem chu tianga ni don chuan ka kianga omro se a han tia kai hluani po chuan ni e chu tianga ni don chuan ka lo soi pui don nia in biak chian ma saka thang lo ti ve in kai hluani kuta an da fel nu chuan tai te po chuan an chua san le ta kai hluani po chuan atun ma hun te chu angai tua chuak vonga khatiang khan tai te khabo pil mak ta lo sela enge moti tak chuan a kher thluk thei maya in ringa hetingot zong kan ni big om si lova tiril ru rau ravin chua thanga re thei zia le thuam tha le chomu mal po ai me uthin lo ti te chu hre tho ma se a pasalin amil box si lo nen a kianga om tir ngai na om hek lo le tai te an ka kianga om ro se ka huai ho mayang ati awang khan alom ril ru viau na in eng ang mi nge anu pui le afa te tila a hre chuang bi khek lo ma se tai te chu patling tak le mirin tlak tak nia a hriat awang chuan angaya ngam angreng tho mai chutia tai te an chua hnu lok chuan apa te in lam chu chang chebor tak chung chuan apan zui ve dor apa te in awa thlen chuan anaw chu alo om lo thunga anu pui ro nge ngi chuan lo mel kalin biak po alo be ran lem lo chang che taka apa te in an leng thin po chu aningin alo be thape ngai hek lo ma se ma ni nu le pa te ladam ve ta chu kai hluani tan la len chak chang a om lo thei bik si lo anu le apa te tab lama lo thu hrai lam chu han pan na in ani ero in an fanu ani miawa wang chuan an ngai na lo thei bik lova hoi lo thu to lo ti ve in ro nge ngi ero mel nur fe chung chuan a chuak ngal daya ole bungza som thum le pakuana chu tikhan alo top le ta bungza som li na min lo ngai thak sak le theu don nia